Aw hello Jane, enge ka lo ken ang? In ina lo kal ka tum deuh a. Tunang zan rei ah maw? Chutin ka kher hleinem. Zan rei ah pawh ni se tan te chuan ka rawn kal ang chu. Sawi rawh i duh chu sawi rawh. Awle nih chuan Kurkure leh chhangkhaw thawp kha min lo ken la. Chu zawng chu a ni mai. I sawi ka ring reng ah ka lo kal dawn ni aw ka rawn call ang che. Ti reng mai min lo call la pawn ah ka lo nghak dawn che nia. Awle. A i va rawn thleng hma leh si ve. Ka dawr kalna khan. Hetiang hi a Rhino tan a chang a tia. Wow! Chhang thawk vel a mi a. Ka van lawm. Hawh, room lamah thu phei phawt ang. Taka Chris, naktuk kha damdawiina kan in check up hun leh tawh ania. Naute kha a chhang tuh tuh mai bawk se engtin nge maw ka han tih dawn le? Ni dawn tak maw naktuk kha ka buai ang em le? Ka buai lovang, kan kal dawn e damdawiinah chuan. Nang pawh lo insiam hma la maw, kei pawh ka lo insiam hma ang a. Nia, ka ve reng reng phawt e damdawiinah chuan in check up turin. Chuan, i duhawm chuan sawi rawh, sawi zel rawh ka rawn kal zel ang. Inthlahrung lo la ka duh a. Inthlahrung miah lo khan i duh duh order la, pawisa khan buai ngai lo nia. Aw hello Jane, aw enge te? In pa leh hmeichhe pakhat restaurant an chawl mek a nia. Enga? Chrisa leh hmeichhe dang maw? A ni thei dawn em ni? I chiang che em? Aw chiang e, ka chuna an chawl ve alawm mawle, ka min ngen ka hmu, an inngaizawng an ti. Ka awi thei lo, an thlalak hi min lo thawn la, ka lo en ang. I fa ka pai lai ringin engtin nge hetiang hi tih theih? Min hmangaih leh min duat ber ang i ni awm a. Mahse a rukin hmeichhe dang i lo ngaizawng sia maw? Nia ka hria, ka pha lo, i thusawi chu ka pha lo, mahse ka thusawi ngaithla ve la. Bialnu ka nei tih te chu ka hria lo, mahse ani ai nangmah hi ka duh zawk che lo. Engtin nge? Engtin nge ani ai min thlang zawk tih ka hre theih eng a? Ka hre loh lai bawkin i date a. I awi lo a nih chuan zanin ah kan inah kan haw dawn nia. Kan inruah a ni mai. Pa in ai ka tih chuan ai ka ti a ni mai. Engtikah mah khatiang fahrah mo tan ka pawm ngai dawn chuang lo. Engtin nge nu rawn theih em em a? Ka fa a pai a, ka hmangaih a. Neih ka duh ka ti mai alawm. I fa a pai leh pai loh ah ka buai lo. Engatinge i fate pawh i pai tir reng reng? Zanin ah la la, an inah va thlah la, lo let leh nghal ang che. Chuan engtikah mah in inneih hi ka rem ti ngai dawn lo. Nupa nih hma bialpa te rai theih chu. Hmeichhe tha pawh a ni lovang. Eng pawh tiu la ka care lo. Engtikah mah fahrah hi ka inchhungah ka lawi tir dawn lo. Lungngai lo la, ka pa chu ka lo sawipui leh dawn nia. Sawipui leh pawh a ni la, a phal ka ring lo. Hetiang hi chu ka duh thei lo hrim hrim. Ka fai pai mek a, engtin nge hetiang hian a tih theih zawk? Fahrah tan hi zawng thil engkim hi a lo harsa a nih hi. Te, te, hmanhmawh takin kan inah lo kal teh. Nau ka hring tawh dawn a ni ang. Doctor, khawi nge ka naute? A pawi ka ti khawp mai ka pi, nau a pian ve leh khan mipa pakhat a pa nia inchal khan a rawn lang nghal a. Enga? An rawn la maw? Naute erawh chu a tha e, a ngaihtuah awm loh. Nang pawi tha vat ang. Keimah thiam lo ni Jane. Mi rawn call ka rawn kal dawn hian ka scooty chhiah a, in pa kha ka call vat a. Chuan naute kha chhuk ngial ka tum pawn a chak lutuk a, a hruai ta anih kha. Ka fa nei tur hian hreawm tam tak ka pawm tlang asin.